Pasal tra ral bunga bung som nga le pathum na ziak tu ma chu na sha sel ral bunga ten zo pui khomi le sa mun rang an roi khom te chu zo mun pasal tra te roi na in an khom mun hluya nge zo puyan din thar le lam chuan pan pui do na an ni hovero an ma bak len chu atumin an mi le sa te chu nuwa zo mun chun chu san ve le a khoi khuwa ma kai lova ni enge mozat ngo hnuwa ya hunan man le hnuwa an ma loka kholo lang yer chuan hutalau maya an han in ron kom nuin khoi khuwa nge ti po shalo ma sela chu khuwa chu kai ngei tumin ril ruan siam fel thuaya mong cha nga ei rong te bolin tuk thoran bar zo chu lampan chuan an chok zui leta ral bunga ten chu khonan lu chuan lu se khodan renga are view hun lai ani nen tlangwal enga mozat le mi pui lam khuan lu lo na lama tlan dul dulanan mu chuan makan ti kher mai ngura chuan enge mon ton chule tunang hun chun wang lai taka tlangwal khuti zat inan omba ka ral thuam nen an tlan tak hum mai chule keini la kan lut tangot mai nen a han ti chuan tu ma reng ina ngai nan hrian lo ba ka han chui don dan tur pon hre hek lova ning lian a chuan kan kai to ta sa kan chi pui khuwa ngai an ni boka an ton ang kan ton ngai chu ni tak mai hi in ral thuam ka man mai thei turin in ring ro a han ti lai chuan me che pui tling mang ang o in kapa kha zo ram ro za ngai mul tewa han tirin han riat chuan ral bunga chuan kan man mo ngai tin aduk thata pot maya veng mong lama in thlang ber do tu che kota chuan mi puile tlangwal ho chu lo ji hutin chu in lu ka puya chuan walai ai zongin au pa deuh o meti turle me chetli rol mel pa ngai tak hian za ngai turin an ina lu tum tlangwal te chu an lo dang lai ilaya ma se an dang ne lo na sakher mai tlangwal lian ve takle ambulami te chuan chu mi tanu fa chu nam kiangin in chung lu tin pa pakhat chuan ron the chok dot maya chu khopa upalam te la chuan an tlangwal charum rajat zet te chu engkim chen phot turani ngai tin an lo dang ve lai boka chu ta an jing sa thaber mai chuan si thiang khu ai hian hetiang mi kan om turani lo ani kan ngai dam chuan midang hetiang din muna pom se engtin nge ma kan lang ngam tong a han ti tor lai chuan chu pa an ron the chuan no pui ni ngei tur chuan valu pa sel nge na chu nai thuain valu pa iza ngai na kadil tak me wani kan pa hi thia me ka tilo ani yang hian in pu na ang hi ati iring ve reng amo nang kho khat valu pa me chuan dik tak le engkim fi ma sak phot lova heti han ti tak mai han tia si thiang valu pa chuan in pa kho sak dan hi tlang hriatani electron zui ta da le nga la a han tia tlangwal ho la chuan pulal ru ma chu an lo beng sok maya putar la min lo dang ve so soi ma se chung tlangwal ho chu an thin rim ngang aniang chu putar ban lo phar te po an za zo lo wani ber maya pulal ru ma hnar le ka tang chuan thi sen lo chuak nuai toin Thei lo hian akut chuan tlangwal ho kuta tanga lo indang ve trok-in ma se indan ngai na om lo khopan hwal ne wangin a ri thlor maya chuta zet chuan lal rum fanut le rol te chu ron a chuak tuarin ole kapa kha in du le zu su keipo min zu hau su khongai kan dil lom chewa chuti chungpo za in ngai du lawan no kapa in pu na hi tunge mu cheu a han ti ve ta ka chuan tlangwal apa ku thlak tu te chu an tim ve deuh na in walu pa sial nge na chuan in lo wa han zak theilo chung ko ngai ve in vai in tor phanga ti nia kan lal tu pe kan zom mai ni in kai nan le chuan ko tin tur ve hial to ang han ti lai chuan chutli ro la chuan I du to kin min khoi ta che nang walu padep dalu tukhi za viau to ra che min ngayam ni mi an diklo na po fia lawa hetia in ti mai tin amit tui chu atla zoi maya ra bunga te ho line mi pui nung lam dewa tanga lo thlir ve rengin
eng tia man lak chi nge ni ang ti po an mai thei bik lo chutia mi pui le tlangwal ten phut loi lai chuan si thiang lalpa chu ron lang zui ve in enge monang me chenau pangkha ni soikha ka thu pek wanga ka walu pa te hian hetia mala hian ni ipa hian athil sual ti mana mo ngai kalal na khuai hian diklo na hi ka zalen tir don lo tlangwal te u lal ruma kutkem nei kha kalal ina ron hroi ro hu han ti lai chuan pulal ruma fanu chiar kungi chuan lalpa ka za khop mai che ma se tu na zong enge kan ti bik chuanang kapa hian tu thil nge ru chutiang ang ti du tur mi ani lo ke hian ka chiang in pu na hi do tani kan lal eng ki ma kan in nga na po ni la tu na tak chuan ka za thei to ngang lo che kanu la hetiang che hian in pu to a han ti let ve le zel ta ka chuan si thiang lal za du na chuan mai che chuan za lo taka min han ti man hi muwang han ti tuara mi puilam an lal ron kalma zonga pulal rum thlawang lo hau ve te point an la ron lan ta ka chuan tri tingam ponom tolova chutia lal za du na in hervuta rang takin kalal ina ron hroi ro ti le lai chuan an lampan hian putar luakel sam tro bam to chu a thei ang to ka chakaron kal ve in amilulak chem vilik pain tu manal ru mai in hroi lawang angam fa chuan min ron sutlang te utiin lal zaduna kalna tura tak chuna loading tau maya hanen mai poin awang lai chuan pasal tha tak zonga ni te hriat le mai akum bi tam toina taksa chur viau to ma se aru rel rol dan ha chuna wang lai zongin achak don chiang ti la hriat le a chuta walu pasil nge na chuan nang putar mai tunge hlawang che omson rang mai ro han ti thota ma se chu putar a hun la ya lu sei pasal thatlang thang hat khop dik na ngai poimo mi thang buta chuan putar manila kei kha le chen si thiang dai ngun lo ni hian ka chem man thiam kala lo bik lo vasin thingam lu pu chuan min han nai chil ula a han ti zui ve le a lal fa pom lo lai changa hetianga in han ti du hi in la chak lo wang a han ti chuan putar mani se tu mai na that wang lai chan chin thelo om hek lo anton mai ngam bi khau lo wa chuta lal za du na chuan putar mai ran sam thlu mai ro enga ama hetiang hlau tur om lo wa han ti a walu pa chuan anau te mi som don zet chu han thlekin lal thu pek chuin thelo vem ni a han ti a tlangwal som don chuan chu putar chuan hual tamaya chuti lai tak chuan ral bunga te ho chu ron in then phokin ral bunga chuan lalpa za du na ngonga akol nam han chuk toin ngur khu malain nuwalu pasil nge na leng nol khopa lo tloin ming lian la puthang buta bula lo dingin chongji kalain pulal ru ma chu lo veng nga la chutia rang lu tuka an hriat ngai lo walte ron lang zok chu an che ve man ngang lo wani ber mai tlangwal ron tlan chho te chu ding chotin ral bunga chuan tu ma che to su in lal thin du lo chuan a han ti lai chuan ngur khu malai walu pa chu lo thing nok nokin walu palak tlak lo takini don hi alo ti lunga chuta ming lian a chuan ron kal ta chu putar tlangwal te za thian beron in tum chu nia lu sei walin ni ve me wamo in zak lovani point ke hi ka zakani a han ti lai chuan chongji ka chuan pulal ru ma chu alu ka puya chaw za ta nga pain athal han koi zuin che than tum le chin teu ka thal fang hian hetiang ma ni mihring pui ni riam takati te hi azong mu thei ze kania a han ti ve meu chuan tu ma changam re nganom talo tlangwal anga mozat om ma se pulal ru ma khati taka ni riam tu te khachu mi pariat chawan nia midang zong chuan eng ma thu diklo re bi kheksu an walu pain lal thuati miu wangin eng ma tilo wa lo om ve mai an nia chuti taka mi enga mozatin papakhat kutan thlak lai lo en liam mai tu tlangwal te chuan za nan mulowani ngai chuan tlangwal ti tlak ni nan lang lo chuta lalpa za du na chuan tu te nge in ni hetia eng ma hre khot lova min ron ti ngot mai le
in chak lo khopang han tia ral bunga chuan tu tenge kan ni lam zong I hriat kher ngai lo khati taka mi pakhat in tlang waltin kutan thlak lai khan lalmeu chuan atla wang haulam a in midang le zel tha du na hiali nei mai khania eng anglal nge moi ni ngai le a han tia ani chuan lal kania kami ta diglo na chu sem turin thu ka nei tu thuron ma ka mo hek lo wa han tia ral bunga chuan chu tiang lal ma ni chau in ngai poi mo mi chu ini ka ring renga ka ring suan lo kher mai che ka om chung hi chuan tu ma ko ji thlak to lo wang itlang wal te hi an hriami da tir don nge an nun kalak sak vek don han ti ta ka chuan lal za du na chuan ti thei nei hek lo atlang wal te chu an ral thom da tura han ti in ka khuwa hi in chu san thuai lo zong in kal le turin om to hau lo wang han tia ral bunga chuan ni lo ve thodik chau du lal ka ni ti boka thodik ka riat ma lo chuan ni khuwa kan chu san hau lo wang nang po kan him lo chuan ni him bi khek lo wang han ti zuya mi pui lain an tong se phak ve vek khek ngoi do kin an lo thlir thop mai se valu pasial nge na la pulal ru ma ko tan thlak ang thovin thisen chuan a mai cho lo bol je I zui mai nen ama rek tu lain an ne kher mai si engma soingam ngai na om hek lo ngur khu malaka zong sapuin sakhi man betang lek ni hina in rehialani chuta puthang buta chuan lal za du na en pain I pa hun lai tang toin he khotan hian ka theina zong zong seng in hun kalo manga tu na la hetia kumu palam kalo ni hnu po hian tu poi nge ka soya lal le ro re na dal zong in ka om ngai hria he khua hian in nomem ma se lal me vin tun maya khan putar mai mai that ro min han ti kha zong ka pai dam thei hau ulawang hetiang lal ni ti hi ka hriat na rei to I kho chua san hial po ka tum to ma se I du na lama kho eng mulo lal ni wangin imi te venan ngaya wanga la chua san lo mai chakani dikna ka du iti ve mo diklo na ba kin eng tin nge ro rel ve imi te thili ruk sak zo zai po ka hai hle ne lal me ma ni mi te thil ruk sak du khoi kholal nge om ve nga yang le kan pi pu te huna po soi kal sengai lo tu na po lal ro ma dar mangi o wanga hetia dot manga ti mol phova in tlan na man ti re tum ti ka hai lo in siam that re nge tum lo wani hi kha walu pane blu tuk la kha kan lal nu ngei be se ya fanu heti taka lal sol bol zan mai mai om tak a han ti tak zeta zong lal za do na le walu patan zong za ngoi mai lo chu ti theya om to lo ma se mi duam na hi zong in eng ma za na mu phal ngai lo zong ani bere lal za do na chuan tu ti chuan mo ilal hi minan ti khang lan chu lal ru ma hian kan mulkil nu pui thina anu pui le fanuta na ruk sakani ti hi hriaim tu na zu dap sela thodik zong kan hai lang mai turani tunge thiama diklo zo kan rema yang chu han tilya puthang buta chuan an lal fing kherek zet le walu parua man na se ve vek hek lo dap sela han ti chuan tlangwal pali chu pulal ru mai na lutin anjinga la walu panawa tel ve boka reilo te ya chuan pulal ru mate na tangin thina chuan ron hai lang tamai renga mi pui point makan ti kher mai an phun ngal mur maya puthang buta lain angai na re nga selo chu tiang chu pulal ru ma hian ati duina ring si lo ama mai ni lo se thiang mi pui zat ve ai tam main pulal ru man hetiang thil hi ati duinan ring hau lova ma sian in nge ya tang an ron phor so miwa wangin tu man soi mai tu re ngan selo chu ta lal za du na chuan a fin kerek na ron mang le vatin ole khati kha kan ni tak loi mai si ya chuan ka chunga hian ka pa khun la ya ka pa mirin berle a khodai ngolin thinrim na thu han chak chok ta khania ma se ka dem love ka ho zui hek lo tu ma in huat zui turani lo tu na chon thu dik kan hre tom boka kamol kil tinen ro kan rel fel thei tong hei kan boilai takin khol kan han nei nen
an ni pon che dan kha an dem lo ve an du phot chuan zalen takin ka khuwa hian an zui theyang tu manan chunga ril ru sual kan putura ni lo si thiang kho ziala ani ngai hek lo a han ti dam thluama ral bunga chuan thil dik lo nge chuan a hrena in tuna mai zong mala ngai na re nga shabik lo chuta lalpa kan ti sol pa liu liawani e min thetiam aniang chu han ti pa chuan a kol nam pu a han la thanga la lo zaduna chuan mai maya lu sei chi te zong in hetiang hi kan tong fowa tulal khuwa ama kutkem nei kol hian du lova ke nge point ka du lo ma se kha ka khopa karin berzinga mi nge yin ka be sei lo thil lo ti tak sia chuan lu sei chi ten dan le sai kan nei angin kan han ti ve anga ma se tun nuwa sim don ani chuan ka khuwa tanga chua po karem tilo thil thleng ve fowani ngai a han ti lai chuan pulal romanu puile fanu chuan pulal roma chu thlek ngoin awa mak ngai ve engtin he tiang thil hi ilo ti du an ti hiala pulal roma lain eng ma in soi thiam tul na oma shelovin ati ani lo ti chiang viau ma se a ina nge khatiang lo om ta ka khachuan in soi fe eng ang ma se tu maran oi don lo ti sherangin anu puile fanu in chu tian ti po chu tongkam khatte poina chang lo chu ta lo zadu na chuan ole mi pui te poi trin tongu kan bo rok don zong tu man dil ru apai to lovin soizi lo turani ye pulal ru male chung te ero lalin thu chuakin tret ma chuan ka khuwa chu san lo turin ka du cheu chu ti ani lo zong in kan tum lo pui lama kal the ni ngai a han tia mi pui te pon tin zui ta pulal ru mate chung po in chunga in zui lutin kongkan khar zui nga la ral bunga chuan valu pale tlang val puthang buta be tum tu te mit maya mu tangin thil fel lo om nge in ring tlat maya chuta lalpa zanria tum la kan nilova heti in boina bera felta ka zong kalzai kan rel mayange luang mun lam hi engtia hlala ni mo han tia lalpa zaduna chuan zan ni zong in la thang ome zan in te chu min ria pui tura ka nga yasin in ming la min hril talo nen ma se in hon lama min han tlo leula chuta chuan ming te zong kan la in hril thei thowalom khatiang kha kan ni ta ka zong ka khuwa zan han ria po a om ta ome ma se engkim fi ma salo chuan hriamlek mai hi pasal thatan chin lova thangai tin zalo fashan hian han nui luya ral bunga te ho chuan ngai dam te dilin valu pa po ngur khu ma chuan a thiam lo ziale eng ma shalova khatia chetam maya in thiam lo zia te soin thupa han choi luama kalzayan rel zui leta minglian chuan tle ma kan nun hil kan hlo tel chu ni ye kan thiam lo kher mai zapo ka zakle ani han tia ngura le chongji ka po an bang bik lo ral bunga chuan nunglam han mel ru le zevin an mani zui rutu ten kirta ti hriat vele ngoi renga chakle zola kalin si thiang dayan pel fel chon han ding thutin thil dik lo zonga nge yani a han ti chuak phonga midang la chuan an lo hre thiam lo na sakher mai enge dik lo kha eng kim chiang takin kan mu kha an han tia ral bunga chuan kha po dot vekani eng kim ro man sa ni in ka hretlat mai khati te vata athi valan nun hailang mai kha karin lelna zolani pulal ru makhan lo ru tak ni se khatia ol sama mu turina da du donem ni tlangwal khati za ta nom laya mi pali chau in chungan lut te kha makkati riau mai a han ti ta ka chuan minglena po chuan ingai dan po chu adik ve thei tho mai ma se engtin ma thua dang lam thei to lawang a han ti ve le ral bunga chuan thode kan hai chu nge yanga yani engkim lo ro man lok ni lo se keini an mel hriat lo kan ming tak nial po hriat ngai ti lova an la lo mai theite avalu pa kut kan thlakin ama nge po hriam kan le khum chung po hetia min se zol cho mai hi ke karin helna zol tel mai han ti le chuan ngur khu ma chu ron har zok ni om takin ani thei don riau mai han ti ve le
ral bunga bok chuan tle ma anom na son han rotin mun birulai de van thlen chuan kanu chunga khan he tianga in pun na helo thleng to a kei pulal ru makha adike mo diklove mo to dik kan hai chu emo kan hre chen nge tulin ka hre riau mai pulal ru male puthang butaka anu nan zo sakkaring lo tlat boka a han ti le a chongji ka point ni e anu nan zo sakhau lovang alo ti ve ta ka chuan minglian a chuan chuti ani chuan engtia malak chinge ni yang puthang buta thu soila kha dot vek zongani bikin karing silo pulal ru makhan an puang nge khana lo ti ani chuan anun chan ta po nei se kala re thiam puthang buta le zelin anu na hlo ve ngot na tur omina langlo engti han ti chinge ni yang han ti ya ral bunga chuan heta hian kho ngak thimila zan lama kho kan nu lenga thodik zong kan renge yang han ti ta ka chuan chutiang tur chuan thom chu ei lovin thang pik nuaya an muzal ta zan loma khothim nuwa chuan ral bunga te chuan si thiang khuwa chuan kai le der to ngura le minglian na chu lal in lambi tu minan liam zui to ral bung le chongji ka po pulal ru mate in thlang che in pakhat sir thim zo la ya chuan thu ran to in tlangwal pathumin pulal ru mate in chuan veng ten ra thei maya chutian ve na wang chuan ral bunga chuan enge modik lo zong nge na hrele zuala zan tir te la ni miu wangin chet la ngai na hek lo ral bunga chuan chongji ka thlek pain ki mi te ki lo bi uluk te enga mo hria tur om takin ka han kalkual reng te ang tin thim lai chu zelin si thiang khuwa chu fangkwal par para lal in lamero ngura ten oma wangin kalnga ya ruat lem lova chhun lama an lu tan na veng chak lam chu panin in lian ve tak khota hian langwak lovin mi pathum bok an lo om lian mu chu puthang buta in ni nge na ngai mia hetiang ani le zel chuan diklo zong om nge yang le atiru neu neva ma se engtin nge thu dik chon hailan theyang ti chu angai tu na lo tu berani lo thei lo chu ta mun dang panin na hanin her koi le zolbuk atang poin nula rim turwal pon chok ta sang sanga zolbuk noya chon han ton lut zawin zolbuk meilum bel pa hole an khabeliam ngai thla tlang wala na pang deu nulala rim ngam chi lo te chuan an khotil ton makan ti tho chuan ti tui berania ma se tu ma chuan thudi kan hailan te na tur lam zong an la soi ri hau ulo an lal pa dem na le alal na noya zong an thamon lo dan lang sar lu tuk lova han khak ri ve zo an om ti mai lo chu eng man soi huai ngam bi khau lova chu ta ral bunga chu han tol chuak lein zolbuk thlang mai zolbuk atanga in li na han thlen chuan chu in lo thim veka han mu chuan makti ang reng takin muthun polani lo leng len hun vel mai lania athim trap mai chu an leng wak nge in ruak tia han thlek lai chuan chuat da phan ridet ni om tak hrein chu ta thom dim zetin chu in noya chun han lut zuya chu ta le zoi te phun ru sar thom ma hrezuita ndap chuat sido tho chuna benga han da na ya a be sei nge chu hre theita pakhat chuan kha thena ka dana kha an mu chu kang ti ka lau kerasin a han tia pakhat chuan engtin nge i nei thei a han ti le chu ta chu pa chuan ka u in lalpa in min pe tia ani la pulal ru mai na chuang kai ngai heklo ke ni la kan chuang kai fo sia ka u min langin ka han te ve mai ani ma se khatiang em kha athleng tura ka lo be sei hau lova cher ko ka be sei na po a chet pha nge yang khatiang thil ka athleng don ti hrelom ngati la chuan ka te bi khau lovang le ka u le lalpa hi ka hokherasin a han tia pakhat chuan chuti thi kha mulo der mai tura lo ma han ti ve le wal upanaw pulal ru ma ina thina da tu le la chuak le tu chuan kan lalin min that du mai don asin voin kan mi kholte zan riak ta lo te kha alom khop mai riak ngat seng zong an that fai ve kang a han ti chuan pakhat chuan puthang buta soi kha thudik ve kani mo a han tia o ni ye
tu na po putang butale pulal ru machu lal in noya phuarin an veng tong ko vardon maya churan thatle du mai in karing kan khoi zong chuasan dai i mai kadu ka u berla hi lalpa thu thuin om si an ti zet chu ral bunga thin chu rimin misual te sual na hian thila lo ti poi thei zia ngai tu ngal vatin chu mi te lo chok man phot chu thaberin a ria chu ta valu pa naw zok chuan ka chuak don nakin de wa lo chuak ang che rin lel turin om hau suang che tin thom dim zetin kong kalma panzuya ral bunga po che rang ngei mai valu pa naw chuan kong ka han kevin a han thlek dak daka chu ta tu ma mu lo ta ka chuan chuakin le thleng che ti chuan ral bunga chuan a ngonga kol nam chuk toin thi du lo chuan beng cheng hau su ka thui oi ro chuan ka tin hau lawang che tin aka han no sak ngal thuaya chu ta phuar zuin chu in sir mai dailama chuan liam puin nget zeta han thlun nu a thian pa ati ti pui pa man le tumin han liam zui le ma se chu pa lo chok fel chi chu han mu zuya akal thui deuh to wangin valu panaw omna lama chuan le thuain thudik engkim mi thian pa bulai soi kha mi pui mai soi ngai don ani kan veng reng don cha voin lama in mi khol te kha kan ni e a han ti chuan chu pa chuan makti le phok zetin ral bunga lam choron mel ve tok toka ming lian le ngura point lal in noya mi pa ni an lo thlun be le mi panga velin ral thom nen an lo ven chuan mu chiang kher mai chu ta zet chuan ral bunga ren len na kha dik nge in an ngai ta mi am boka zana la ma deuh bok nen engti zong ma malak thei ni nan thra ri lova pulal roma in lampan zai relin dailama kalin an ron lut thalea ral bunga le chongji kan mi pakhat hruaya dailaman ron panan hmu chuan lo ngakin nan han om khom hnuwa ngura chuan chu pa chu hnai taka han bia voina pulal roma ina tanga thin ron le chuak tu khaini mo han tia valu panaw po chu alo bu ve ngawa ral bunga chuan tlailaman mujalna lampan pui thuain thomeng ma kholam tan hre the to lo turanga in valu panaw ka hnona chu han lak saka e thian pa bulai soi kha han soi non le ro le a han tia chu pa chuan tu tenge in ni reng reng kata nun hial chan theina tur ka hril don cha in ming tal min hril ve ka phutani a han tia changje ka chuan phur zetin an ming chu han soi dan dana ral bunga ming han soi zo chuan ani hi lu sei sa huai ti mi soi huai hi ni a han tia valu panaw po zol buk kai to changje ka ai chuna u zok ma o me ti tur lo ni tom boka ral bunga ti in thelo ma se lu sei sa huai ti zong na lo hre ve na samai si thiang khuwa po hian lu sei sa huai che dan le a fen zia dikna da san zia le ral bunga chan chin tlang thang zong soya lo ngiang boka tlangwal zol buk kai chin hrelawan om kher om lo ve ti tur ani wangin valu panaw po chuan mak ti zetin nang himo lu sei sa huai an ti huai cho ka mu thei che hi ka valo me mati ve hiala lu sei sa huai soi na piang an soi tel ve ngura le ming le na te ming nen lam alo hrena samai chu ta zong ngai ngam zetin a u le a ho te kho sak dan te an lal le kho sak dan te nom zet chu a hril fai ta vek maya chu ta zet chuan ming le na te ho point chu ti ma lal ten oman lo om thei chu makan ti hial zokani valu panaw chuan thlan mola zan re a than tum karing anni ang hian mi paruk zatan that to a han tia ngura chuan mi eng zat nge mi an tha na kal thin ti na lo zot vata valu panaw chuan pakhat chawa chuan pathumani ber pahni chawan ni chang pom ma se pahnian hruai don chuan ka hrebik lo le a han tia ral bunga chuan ni le an chung te in kha an veng vek sia a han ti le an ni po tha an wawang engma soilo wa khuan chu san don lo chuan an la om zuyang ma se an rin lel rual in an that mayang chir ko nge ka zong a huai sen sia apa an tha sak chuan mi pui hria ta soi le nge yanga an that thua yanga han tia ral bunga chuan
chu ilo ngay na via vani mo han ti chuan valu panau chuan angai na thu po je phau lovin a soi fai ta vek maya ming le na chuan kan chan chuat thei lau chuan he ko a hian an om zu rem to don silova sheom vati om ve a han tia khoya apo kal sela ka zui zel mayang ma se vo in thil thlenga wang khan min huwa to hial karing kalainat kher mai ka ti lo top tur ka ti ani ti lo ni ila ke ma po min that ngei don sia han tia ral bunga chuan ngai thata kin an om pot mai la ma se tan kan lak hower anga yani han ti suya zan lai ar kwan lai chuan ral bunga te panga po si triang thlan mo la chuan om diam to in an ma maya thil thleng mai tora wang chuan an zau thawlom to kher mai chuta le an pia de watang hian meicher eng fasan lo kengin mi pangan ron lang ta tham maya pani chu phur ve kan ni ba ka an ka no sak ve kan ni te hriat maya ma se an rin ber valu pai ro tel ve haulo ron kal nai zelin si triang lan le thurwal puiten mi tha na tua zolan ti mai hmuna chuan an mi porte chu an han ting thrit tira pakhat chuan kutkem nei le an sangoi zon puite kan ti thin dan ang bokin kan te ve don ta chawani hi in thil ti solpom mai ula in ta na thatur ke in bulkatananga nangin pakhat thi ti in meicher keng lo zok chu han bi hnaya chuta puthang buta chu han phi son lopin pulal room azok chu han naya kun role ana reilo wang tin am lulak cham han lek chi chu thal fang phek chuan a kiu chunga ron thil tlang zokin minglena olian zet chuan thi vekin du lo chuan tu ma che to su a han ti mai zong chu mi te ho chuan ma kan ti in han che zui ngam re nganom lo chiang kher mai ma se me serking tu ber nung lama han tol rat cho chongji ka chuan lo mu kiawin chu pa thin nu na tak mai han kap lut zok mai chu midang tu ma hnia khat po tol tum ngam re nganom tolo valu pa fin kher khiap zet mai sial nge na chuan an khwal zinga thal fang phek paya mu tang khan aril ruwa midang re nganom tolova ral bungle thian te ni nge yanga in anau panga tenen pulal ru male puthang buta te that tura chuak te rola chuakin luang mun laman pan zui wanga anni ho hian luang mun pasal ta pakhat rang lo te ho ne na in thurwala pasal tha chal se la chet na tur ngai to ho khan ni ya pasal tha chal se lan ral bunga lam fo ta ka khan henga la ka du cheview te po hian ama zong a in ral bunga hi an ngai ven lo thei bik lova anni ba ka hian khon hi pasal tha le an naw te pathum pon lain rol bok ral punga te hian luang mun tlong ta kan thleng the ni ngai chuan an tum le be sei lo har sat na men lo tak ma chon le turan nei nge donin alang ral bunga bung som nga le pathum na alo top ta kan chun zom le thuai don nia